Mizo sipai huaisen tia kan hriat tunlaia social media lar tak Lalawmzuala hi Mizo sipai huaisen a nih bakah Mizoram a hmangaihzia a lang a, thusawia an sawmna atang hian a thusawi atang hian Mizoram a hmangaihzia hi lang i lo thlir ang. Tunah hian ka hna, ka profession na ka rawn sawi vak dawn lo. Helai hi ka sawina tur hmun a ni lo a, kan hriat tur public a release tur chin chu Pu Vana nen LPS Special Report Programme ah kan sawi tawh a, ka profession na ka hna ka sawi vak dawn lo. Zawhna ka zawt dawn cheu, tah hian tute nge lo kal khawm? Kan zawt lawk teng cheu. Heta tangin. Zirlai kan ni ringawt lo. GAC student kan ni ringawt lo. Mizo thalai in ni. Mizo thalai kan ni. Kan hria em? Ruihhlo in a tihbuai kan awm em? Kan ti leh phawt teh ang. Kuhva, meizial, cigarette, eng pawh, zu, number four ah engkim damdawi thlengin chutiangin a tihbuai chu kan awm em? Mizo thalai Kristian tan chu chu thil tih chi lo a ni. A hmasa berah chuan Bible in engtinge tih kan rin, kan thurin innghahna thuziakin engtinge tih Lal Isuan a sawi a, I thianghlim tur a ni, kei ka thianghlim si a, a ti. Chu chu Lal Isua thusawi a ni. Ka sawi a ni lo a, Lal Isua sawi a ni. Mizo tlangval, Mizo nula, Mizo tlangval Kristian chu ruihhlo in min tibuai tur a ni lo. Phawt ina, chu chu ka sawi hmasa duh. Chuan heti laiah hian helai hmun rawn thu a tun in final year semester tuna aw sixth semester, Exam hmachhawn tura in rawn thutna turah hian eng ang chen nge in in struggle? Eng ang chen nge harsatna in tawh tih hi nangmahni in inzo ka duh a ni. Tichuan, book life leh reality life in hre hrang ang. Ka sawi awmzia chu nangni chu tunlai khawvelah, Technology, Information Technology khawvel a in awm a, AI ang te engkim awlsamna khawvel a in awm a, tin ka rin dan chuan ih chhungkaw harsa lutuk leh keimahni ang a in rawn struggle kha ka ring chiah lo a ni. Vawiinah hian ka hnuk a ulh lek lek helai hmuna in hma a thil sawi tura ka rawn tin dawn hian. Ka beisei phak loh thil a ni thin a. Kan naupan lai ti ve khang lang ila chuan i tun ang level hi ka thlen hi tuman an ring lo, hetianga ka survive hi tuman an ring lo. Kan khua ah hei Tuazawl khua ka nia hei Lalmuanpuia Punte mla advisor to CM hemi te khua hi ka nia kan u te an nia U Muanpuia te hi. Heng hote pawh hian hetianga ka survive hian ring lo e, harsatna in a hrul kan ni. Kan khuah kan harsa em em a, kan ka sawi dawn in rawn in zir nan in duh leh min nuih rawh u, zungawl vei chhungkua atanga lo piang lo sei lian ka ni. Ka nu in min hringtu ka nu hian ka pi hnenah thla thum mi ka niin min kalsan. Nu pasal dang min neih san a ni. Kum thum ka niin ka pa in min rawn hruai a, ka pan nupui dang a nei a, kan harsa em em zu ngawt an vei a an nupa in in duh leh min nuih ro tunah hian mual a in sawi mual pho min ti ro ka pawi ti lo in future tan ka sawi dawn. Chutiang family tanga rawn sei lian chu in awm ka ring lem lo. Chutiang chhungkua atanga helai hmun rawn thleng hi in awm ka ring lo ni. Tuazawla in sawmriat khua lekah a rethei ber kan ni, mi nuihsawh kan ni. School kal te kha zahthlak. Government Comprehensive Middle School ah kan kal a uniform hak tur mumal pawh kan nei lo a, uniform hak lo vanga an hrem zin ber pawl ka ni. School nuam tih lohna avangin ramah kan lut a, ramhnuaiah kut hna kan thawk a, ka lehkha zir dan te chu in peih ve kher lo maithei. Tunlai tawng takin tunlai thalai in solve, Mizo thalai ni chinah ka sawi ang khan in solve tur a ni lo, kan solve tur a ni lo, kan hnam future in a ni. Ka sawi rei deuh mai thei. Tichuan, thingtlangah in sawmriat khua lekah pawh a re thei ber kan nih vangin a hrehawm ka ti lutuk kha Aizawlah ka rawn chho a. Sawnah sawn a veng chu ka sawi lo a, tah chuan ka awm thin a. Ka hnarah hian uluk deuhin en chuan sir in hmu ang a, hei hi ka in luah ah khan sazun tam khawpa mi in hmu a nia. Sazu seh nan hi ka hnar a si. Tichuan, inhlawh pahin Aizawlah school te ka kal a, harsa deuhin sipai ah khan kan tling a ni, Sangni pakua June ni 16 ah sipai kan intlar kan in tlar a, Lamualah Yar Lamualah kan tling a ni. Sipai ka tan chhung zawng khan HRDC kan tia Army Education Wing ah hian Human Resource Development Centre kan nei a, chu chuan pawl kua under matric ho kha pawl kua pawl sawm 11 kha training centre a kan awm chhunga zir theihna hun khan rawn hawng a ni. Under matric kan awm ve nual a, Mizo lut thla ah pawh khan tuman an peih lo. Kan training chhuah rualin pawl 11 ka pass hman. Chutiang ang chu chuan lehkha ka zir a ni. A zawng zawng chu ka hrilh ka hrilh lo ang che u. Tichuan sipaiah kan han tang a, sipai kan tan hnuah pawh mi chuan sipai kan tang a, hetah 1024 velah operation eng eng emaw ah kan han kal a, khawi khawi ah maw kan hming a rawn lang a, Lawmzuala chu a van ei hle mai te an ti a, tawng te hi a thiam chak khawp a, Kashmiri ho hian an ti a, a bia an ti a, tawng thiam chak ka ni ringawt lo, a zirin ka zir a ni. Thla hnih chhung. Pu Vana nen kan inkawmna ah khan in lo en chuan thla hnih chhung tawng zir turin hmun pakhata Kashmiri local language zir turin ka kal a ni. Thla hnih chhung khan darkar 24 ah darkar li ka mut loh hi a tam lutuk. Lehkhabu chi hrang hrang hemi Sanskrit kan tih te leh Hindi kulmuk kan han tih ho Punjabi tawng te leh hetiang ho ai hian a har a ni Kashmiri tawng te chu. Khang ho hre tur khan lehkhabu un pui pui kha vawi engzah nge ni khat chhung khan darkar 24 chhung khan ka chhiar chuang ngaihtuah ro a thiam ngawt thei lo. Tawng uats thumal si nga tal in thiam loh chuan khawi ram tawng mah hi nal takin in hmang thei lo. Thla hnih chhunga bel taka Kashmiri ah pawh Pahari tawng maw uat si nga vel bel taka thiam tur chuan darkar in min daih lo. Tichuan hetah kan lo kal a, i eng eng emaw ah kan rawn awm chho a, lawm chu chu van nei min ti ringawt a ni. Van nei tur hian thawh rim a ngai, chu chu ka sawi leh duh a ni. In thawh rim a ngai. Tunah hian in chhuak dawn eng nge ni in tum ka zawt ang cheu. Mumal taka min chhang thei pawhin awm leh ka ring chiah lo. Nichinah pawh kan identification ka zawt chauh a, student te an tia, zirlai te kan tia. Zirlai kan ni satliah ringawt lo maw? Kan hnam, kan ram innghahna after ten years ah kum sawm lo liam leh turah chuan kan ram kan hnam hi nangmahni ho lo hian heti laia BAMA rawn chhuak te ho lo hian tunge kan hnam hi enkawl dawn? Vaipa mi? Chakma pa em ni? Kan chian a ngai aw. Kan identification pawh kan hriat loh chuan, kan nihna pawh kan hriat loh chuan engtin nge kan future ah kan hnam hi kan kan enkawl ang? Chu chu inhriat ka duh a ni. In lo chhuak anga Mizo thalai chuan kan seh tawh hi kan thlah tur a ni lo. Kan ti ang kan tih chu kan thlah tur a ni lo. Operation kan nei a, kan han ti a, kan han ti, kan han kal chho a, operation a hlawhtling a, debriefing, conclusion, Documentation kan siam a ni. Chuta kan General pakhatin a sawi chu, Mizo tlangval ruih theih thilin a tih buai lo, ka ti ang an ti ti thei lo, ka la hre lo a ti. Punjabi pa ni chu mi sawitu chu. Maw, Mizo te hian theihna kan nei, a awmzia chu kan inhre lo mai mai. Nang hian, kei hian, helai mi hian, sawlai mi sawn, heta mi ten theihna kan nei ni, kan hnam tan hian. Nangmahnia entirna sorkar hna hian min daih vek dawn lo. Helaia awm zawng zawng hian ziakin ka chhinchhiah anga sorkar hna in thawk vek dawn lo. MCS in tling vek dawn lo. UPSC ah in inziak tling vek dawn lo. Sorkar hna in min daih lo. Enge kan tih theih, enge kan thiam, chu chu hlawhtlinpui turin kan bei ngam tur a ni. Farmers ka nih hi kan sawi hmasa ang. Sipai ka ṭan hma khan 2003. thum atanga 2007, 2008 inkarah khan Tlawng thlangah thingfang hma leh balhla kan ngah ber. Kar tin vawi thum kan lo a, thingfang hma vawi khat kan lawh hian pick up truck trip thum kan lo thin. Khati lai chu an tam a ni aw. Ka sawi awmzia chu khatiang ang va ti thei tur leh va ti tur kha chuan in seh tawh in seh ngar ngar a ngai. Pheikhawk chhe siam i i tuia i thiam chuan siam rawh eizawnna tlak a ni. Maw? Heti laia middle school pawh pass lo, pass chhuak lo ka ka tawng mawi lo ni lo sela, ka tawng tun an huat thu suah i middle school pawh high school pawh rawn rap lo pheikhawk chhe siam ai chuan heti lai graduate tlangval nula pheikhawk chhe siam hian a tih dan a thiam dawn. Heti laia. Belh leh paih pawh enge ni calculator nena tih ngial ngai idea ai chuan cement uak tha pawh maw i heti laia graduate pa hian a thiam zawk dawn ka chiang chu chu. Nangni ho hi sumdawnna eng nge ni keini ho hi business line ah kan hlawhtling thup thup dawn lo, min daih lo. Chutih rual chuan thil pakhat ka sawi duh chu tuna kan awm ang, kan level ang, nia kan inhriat ang hian kan awm reng chuan kan hnam kan chunga rorel tu turte chu nakin lawkah chuan Bengali pa nia. Chakma pa an nia. Tun kum sawm chhung UPSC kan status in ro a chhe lutuk, a zahthlak. Engatinge Chakma pawh kan tluk lo? Engatinge Bihari pa pawh kan tluk lo? Aw, in kan chhia, in chhia ka tihna a ni lo. Kan tei rei peih lo ni. Chu zawng chu ni. Kan zir, kan quality hi kan inhai chhuak thiam lo ni. Kum tin UPSC prelim entrance inziak tling ni si lo en ula, UP Bihar bawr khu an tam ber si ang. Pu Clement Liankunga kha ka han len sila inah hmanah a dam lai khan Chaltlangah ka pu hei enge chhan ni ei hriat ka ti a, anni chu an pu ten An pute IAS an lo nia. Kha mite IAS inziahtlinna, inzirtlinna lehkhabu kha fit 12 bialah an rem teuh a, kha kha an tute an rawn, an faten an rawn chhiar a, an fate fa leh an rawn chhiar a, hetah current affairs tlem an la UPSC an thu mai maw? Khatiang kha kan peih lo keini chu Mizo chu. Kan lehkha zir dan kan. Tinge ka sawi ang? Kan future insiam kan tum dan laia hi helai hi fuh lo thin a ni. Tah hian ka inpuang ang a, e MYC, Mizoram Youth Commission niin ka hria khutah e englo ah khanin coaching super IAS an tia coaching class khan kal thin a ni. A ruk te hian kan thianpa pakhat nen hian kan va thu lut ve thin a ni. An rawn kal hi maw khuti lai coaching UPSC engtinge kan tih ang i coaching academy center tha pawh ni lo hetlai Mizoram state government in a a theih dah lo maw tih ngaihtuahna seng a coaching center a din a rawn kal te kha IAS interview tur in turn up hian an rawn kal thin a. A ngaihna awm lo, in la tling lo, a la kawng a la thui lutuk. Chuti chung chuan Chakma te, Tripuri ah hetah Bengali ho te min hual vel tu Sakechep kan tih ho hengtiang tuipuk te thlengin engtin nge niang tribal kuah te engtin nge ka ti ang ti a theih dan dan hian a luan hian an luang lut a ni. Chu chu ka sawina chhan chu tunah hian ka ti chu nationalist ka hmel en ai hian ka nationalist a, ka nghal bawk a. Hmanah group pakhatah whatsapp group pakhatah hei Pu VR te in hria em? Pu VR te Hindi Samrat hi hria kan awm em? Hepa nen hian kan inhnial a ni. Pu VR te nen hian whatsapp ah nationalism chungchangah Pu Nunmawia Chuango hian He khai kan group chu a vai hmel zawk a Mizo a, a zo hmel zawk a vai tlat mai a rawn ti ni. Nationalist ka nia kei chu maw, ka hmel en ang hi ka ni lo, kan thisen ah a awm a ni. Chu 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 nichina kan sawi kha UPSC te ka rawn sawi telna chhan te heti lai in thil zir dan future ka rawn sawi na chhan hi a awm a ni. 2014 ah Operation Kari Asir kan tan ta a, khatih lai chhung zawng khan Kashmir Article 370 kan hria tiraw? Constitution Article 370 kan hria kan hria tiraw? Tute mah anmahni Kashmiri te ngei ngei an politician leh an student union hruaitute zawng zawng kha kha constitution kha India constitution atangin paih a ni ang tih hi an ring phal lo, an ring lo reng. An inhung bikna an lal ten hmana India independence dawn lai vel atanga an lo tih hei kan future kan fate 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 leh thlenga an tih constitution an lo dah kha Tuman an ṭhi an ring lo. Tunah hian ka sawi ang in awih lo maithei, kan inhung bikna Constitution Article 371 G te, EBFR kan han tih te, Eastern Bengal Frontier Regulation Act te, maw hetah eng nge ni i Peace Accord 1986 te sawi lei awih lovang tunah hian engtikah emaw chuan he dan hi a la hnawk dawn. Chumi sawisa theitute chu UPSC a IAS, IPS kan tih te maw khatiang ho kha an ni. Chungah chuan in lo awm a ngai. Chief Secretary tur pawh Mizo kan nei tawh lo. In ngaihtuah ve ngai em chutiang zawng chuan a zah thlak, a rilru nat thlak, a tlawm thlak a ni. Kaladan project in hria tiraw? Act East policy kan hria tiraw? Central huan engtin nge sawi in hria em he thil hi? Kaladan pipeline an ti. Thil dangin an sawi ngai lo aw. A awm zin hria em? Pipe chu enge kan tih chuan sawtah tui hna fim a awm a, kan va dawh a, pipe a rawn luang a, hetah kan duhna hmunah kan khawh tir a ni. Tiraw? A kar ram zawng zawng kha chu sawta tui fim heta kal tlang si khan a ro char vek. Pipe a chhuahna awm si loh chuan ka sawi awm zin hria em? Kaladan project hi pipeline an tih chuan Kaladan pipeline an tih chuan enge a sawi tum? A neitute heti lai mite hi min kal kar an ti. A tak takin Kaladan road kan tih te hemi Kaladan project kan tih te hemi Act East policy na a huam zawng zawng hi a tak taka a chhawr duhtu chu Central sarkar a ni. Vai ho an ni. Kan tel lo. Chutah chuan an duh anga thil rawn tih an tum hunah chuan enge hnawk tur Article 371 G in lo chhiar anga aw homework tur. Tunah hei in englo tlat tawh final years in ni tawh a chuti chung chuan Article 371 G te hi la chhiar chhuak lo enge a awmzia la hre lo kan awm maithei kan awm teuhin ka ring aw. EBF, EBFR 1873 maw chuan hetah Peace Accord 1986 enge a nih hei hian enge kan hnam tan effect a nei anga chu chu tunge rawn thiat thei chu chu an thiah chuan kan hnam hian engtin nge kan tawrh dawn eng angin nge min effect dawn. Eng angin nge keimahni leh kan thlahte leh kan ramah nghawng a neih dawn? In ngaihtuah teh em? Chumi ngaihtuahna zawn atanga in fate leh in thlahte lo awm tur leh in ram in ngaihtuahna zawn atanga in thlira in zir loh chuan hlawhtlinna a awm lo. Keimah ang hian in rawn kal a, sipai te an rawn tang a. A deuh khan sangha te in rawn hrai hlawm tih chu ni mai tur thin. Ka sawi chu Mizo pa, Mizo tlangval a bikin tlangval ho ngaithla lo, nui liam mai mai su. Kan tih tawh chu kan ti ngar ngar tur a ni. Hmeichhia te chu maw i hmeichhia an nia eng pawh ni rawh se. Mipa ruihhlo vanga kan hnam tlangval hei zat nitin an thi a maw? Bike accident, car accident vanga hei zat an thi. Kan hnam hmeichhia ten tute nge pasal an nei ang? Hnam dang an neih mai loin tunge ngaih an ngaihzawn ang maw? Social media ah a pawr pawr in a rawn tang leh nghal ang a. In kut zungpuiin ram in rawn vei anga a takin ti rawh u maw min rawn troll anga heti laia tu emaw i hmanah a pu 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 leh te Gorkhali pa heti laia tu ten emaw kan super model emaw tu ten emaw aw pasal an rawn nei anga vai asin chu chu titu tur chu tuna mi heti laia keimahni zing atang hian kan ni ang. Chumi a thlen lohna tur chuan vawiinah hian tunah hian i puahchah lo. Sailo pa, Rawihte pa, maw Ralte pa thisenah hian kum sawm chhuan hnih thum lo awm leh turah chuan vai thisen a kai nuk mai ang. Chu chu a thlen lohna turin vawiinah hian vawiin hun hi a pawimawh a ni. Mizo pa chuan nichinah ka sawi tawh a, in nui duh lo riau mai a. Thil hi kan ti liam puat puat tur a ni lo, kan kal kan puat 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 tur a ni lo, a nihna tak engkim hi kan face ngam tur a ni, kan hmachhawn ngam tur a ni. Sipai an tang a, Kristian kan ni a, mandir-ah hei sipai chuan Sarv Dharamsthal kan ti a, sakhaw hrang hrang khan biakin pakhat kan inṭawm vek a ni. Hindu majority nih chuan Hindu ho in an kaihruai mai a, Muslim majority nih chuan Muslim ho in, Christian nih chuan Christian ho in. Assam regiment ah kan awm lo kei ni chu Vai ho khu Central Indian ho karah kan awm a. Vawikhat chu ka inkhawm mandir ah khan Sunday zing nilai ni zing leh zirtawp zan hi mandir program kan nei thin ni. Ka inkhawm ve duh ngai miah lo a, kan CHM hian i inkhawm loh chuan ka hrem dawn che a ti a, inrin ni zanin Sunday zingah ka tho a, arar kan awm lai ania, Sunday zingah ka tho a, ka inbual fai a, vaipui thiam tih danin tiang la hi tiang kan awrh a ang ve ru rur a nia, chuan workman nangni chuan in hmang pha lo ang, workman kan tia tape te reuh te zai ngaihthlakna. Khatiang ke englo kha ka nei. Sir a Rinmawi zai hi ka duh em em mai ni. Pu Sir a Rinmawi a fam tak a, a zai hi ka ngaithla nasa. Ka kalna apiangah Di Cham Bawihpui tih leh Ngaihzuali tih album hi ka keng thin a. Sunday zing inkhawm tura min ti min ti kan lung lutuk a. Zing dar li velah an tho hmain ka tho a, Mandir-ah hei Aarti an tia, keini chuan kan hrethiam vek turah ka ngai helai awm ho chuan. Arti an tia anmahni Pathian biakna hla an play na ah khan sir rimawi hlai hla kha ka va play ta ni maw. Zingdar li velah ni chhuah hma leilung lan tan tir velah khanin aw si vai mandir heta a chunga a mic horn an dah ah khan maw aw min hnem la aw min awm rawh rawn ti kawr chek chek mai nia chutiang mihring chu ka ni aw ka nghal ania kei chu. Chutiang chu in ti ve ngam ang em vai zingah rawn thinrim kan si chu Lawm chuan i mawl ami eng hla ngei play a Pathian hla nih chu i duh leh ngaithla la i duh leh beng hup la ka ti an an Pathian kha an siva lim vel hma khan tin bawp khawp khan ka thu a ti ti vel a eng ti ve ta ta ve ang chu khatiang kha in ti ve ka sawi awmzia chu maw in nui liam kan nui liam tiraw. Mahse, kan kawl hruang tur a ni. Burma ho hi en ro, ka tawng ka i kan zo hnahthlak unau ten min lo hrethiam se la. An ram a buai a tiraw. An rawn ral tlan a, an ral tlanna ram ramah sahim tura an rawn ral tlanna ramah ramah hian crime rapthlak puipui an rawn ti ngam. Criminal case eng emaw va ti ve ro ka ti lo. Chuti zawng chuan ka sawi lo. Mahse, entawn ro an kawl hrawngna hi maw Sunday zingah inchei deuh in kal a, inkhawm a, Israel ram chanchin inzir a, in zirtirtu pawh khan Vairengte pel se buai vek. Ka sawi awmzia in hrethiam em? Kan chhehvel hi hrechiang ang u, i daidar ngam ang u. Tih theih loh kan nei lo. India ramin sipai kan tan vei hma daih a an lo wanted tawh maw? Heti laia thingfang hma phura hnung sang dur pheng phung thin kha engtin nge ka zuk tih Pu Vana nen kan sawi a case in en vek tawh. Chumi titu chu tunge Mizo tlangval a ni? Mumbai attack lai 26 11 a 2008 a Mumbai attack a a va luh chhuah tu CQB engkim target neutralize tu zawng zawng pawh Mizo tlangval a ni. Captain Malsawma a ni. Pension hma Mizo. Mizo tlangval a ni. Sipai line ah a ni maw? Eng kawngah pawh hian thalai te hian theihna kan neih zia chu Pu Clement Liankhunga Bihar ah a district ka theih ta. Khatah khan khatih hun laia Bihar Bihar ah khan kha district kha rukru rual awmna awmkhawmna a ni. Khatah khan Keni ina District Deputy Commissioner kan tia hei zawng District Commissioner kan tia DC kan tih ang hi. Khatah khanin District Commissioner in a awm a ni Pu Clement Liankunga khan. Ruk ruk case, tualthah case, in ruk bo chi leh chi kara in sang ruk rukna thlen thawmna District a ni kha lai kha. Tumah mainland Indian IAS ho kha khatah khan an post duh lo. Engtin tin emaw tih an tir khat atanga chhuah dan ringawt khan zawng thin a ni. Pu Clement Liankunga a va post a, kum thum emaw ni vel a va awm a khatah khan maw a danglam vek. Chung zawng zawng administration maw hetah civil administration, army administration chu Pu Sangliana kan hria tawh IPS, Pu Duhawma kan hria tawh. Kan theihna hi a turu lutuk a nihna takah chuan tunah hei kan han sawi sel pawi pawi a, Pu Zoramthanga te Central hian an la hlau asin. Hetiang ho hnung hi an zui ngam angem? Kan zui thei nen keinin Facebook leh IG velah nuihza siam nan te kan la hmang ngam. 66 to 86. War of Independence for Mizo khang te kha fiamthu thawh nan kan la hmang ngam a ni. Kan zak miah lo. Khatiang dinhmunah khan ding leh taila kan hnam hi. Tuna Mizo thalai te hian kha mite tiang kha kan ti ve ngam ang em? Chu chu in inzawh ka duh a ni. A thleng dawn, a kim lawkah kan buai dawn. A chhan chu ka sawi tawh kha hetah a main lamah administrators tumah kan nei mang tawh lo, an rawn pension zo tlat tawh ang. Maw kum sawm chhung hian lehkha zir maw kan tih tak tak a ngai, kan power kan hriat a ngai, kan quality kan hriat a ngai. Chumi anga kan nun chhuah chu ngai. Tuna kan nun dan chu fiamthuin ka sawi thin a, maw New York life, New York lifestyle at Welding Road, maw hei hi kan drop ngam a ngai chu ka sawi duh, ka fiamthu lo ka ti tak tak a nia. Ka sawi awmzia chu kan awmna ram hi kan hre chiang em? Kan engtinge kan tih ang? Kan chenna ram hi kan hre chiang em? Khawvel ram han thlir ta ila, Burma economic hniam ber ram a ni ang. Tunlai khawvelah chu chu kan ram ri a ni. Burma ramah development chhiatna lai ber leh economic hniamna lai ber khawi lai nge kan tih chuan Chin Chin State a ni. Chu chu kan ram ri a ni. Maw? Hetah khawchhak lamah sawtah chhim tawh thlengin chuan hetah khawthlang lamah Bangladesh, Bangladesh hi khawvel economic status hi an en leh deuh an hniam hniam tak an ni. Chutah pawh Chittagong Hill Tracts hi kan ram ri an ni maw? Chuan India ram state hrang hrang lo thlir ta ila a hmasawn lo pawl district hmasawn lo pawl eng emaw Manipur kan hre sa maw? Chuan hetah Assam ah pawh Cachar Assam state ah pawh a develop lo lai Vaichhia kan han tih ang chi Bangladesh hi kan en ho chin la helai Cachar maw? Tripura kan tia Tripura state a a hmasawn lo lai ber chu Zampui Hills a ni. Chumi kar chiah ah chuan kan awm a. Kan intih eng emaw ve em em a. Kan awmna ram hi kan hriat chian a, chumi mila kan khawsak a, chumi atanga kan pin chhuah hman chu ngai aw. A nih loh chuan tiang kan Pu Vanneitluanga tawngkam takin nuam chem chem ngaihtuahna hian kan ral kan hnam hi. Kan thalaite future hi a chhe dawn. Kan kan fate fate leh ah chuan tah hian hei chuvangin vawiina heti laia ka thusawi thusawi mi ka ni lo a, ngaihtuah e tia ziak chet chet a chet a chu pawh chhiar tlak mang lo a chhuah chi ka nia, thusawi mi ka ni lo a, chuti chunga heti laia platform a inhma a ka thil lo sawi hi. Ngaithlatute heti laia lo kal hi ka chah duh cheu huaisen rawh u. Soft suh u tunlai tawngkam takin. Chuan chhungril huaisenna nei rawh u. Taksa huaisenna hi tawk zo lo aw. Chhungril huaisenna hi a pawimawh. Chhungril huaisenna tel lo chuan a dik thei lo, mi dik lo an huaisen tak tak ngai chung lo. Tu emaw kei hi silai mu karah, mei karah, aw tui lian, lei min a eng pawh lo niang. Tute emaw thlan man ngai an awm a, tute emaw eng emaw va tihsak ngai an awm a, chutah chuan huaisen takin ka lo kal thin a ni maithei. Mahse. Ka chhungrilah pawisa lo chuan tuk ten emaw khawiah emaw officer ka lo nia chutah chuan ziah ral tur ka lo hmu a, kan state tana kan pawisa hman chhuah tur ka ziah ral a, ka ei bawk thin. Pawisa lu tak tak ka nei tur. Chumi chu kan do ngam angai, sum thianghlim lo a awm zia chu sum thianghlim lo kan do ngam angai maw? Tunah Pawngchali 40 te a lar em em. Hetiang hi kan paih ngam a ngai, kan hmuhsit ngam a ngai, kan nuihzat ngam a ngai aw. Tunge heti laia drugs lawk hi kan society ah chung en tura dahtu kan tih chuan keimahni kan ni. Chu chu kan pawm em? Pawm lo mai la ni tho tho, pawm lo mai la ni tho tho. Kohhranah sum an rawn tho a, aw, Sunday school zirtirtu an ni a. Mizoramah thla 22 chhung eng emaw ni mission vangin ka awm a, engemaw thil tul vangin. A ruk hian kan rawn hre hrep a ni sawi tur pawh. A tul chuan kan rawn pension anga chhungte pawh chu kan la rawn sawi ang, kan la rawn ti ang. Kan hma ang. Chuvang chuan inkhawm te pawh hi ka that chhiat phah maw? Kan society in, kan church society in kohhran ka sawi chhe a ni lo, kohhran zawng zawng a ni, Presbyterian lo inngaihbel lo se UPC ah engpawh Baptist pawh maw? Ka sawi chhiatna lam a ni lo, ka sawi mawi lohna ka sawi hlawmna lam a ni lo. Mahse, kut tling loa sum la lut te, kan society a heta min dah sak tute chu heng hi an ni si, heng ho hi an ni si. Chuvang chuan a tawk kan hriat a ngai. Heng te pawh hi nangmahni ho, keimahni ho vawiina helaia lo kal khawm te hian kan vei thar a, a tak taka kan ngam, kan huat ngam, kan en hniam ngam. Chhungril a huaisen taka kan nek ngam a ngai. A nih loh chuan 2028 election, general election a lo awm ang a, maw? Kan mla rual te hi drugs lord ho, smuggler ho feed chu mite ui te mai mai chu an awm dawn. Chung ho rorelna hnuaiah chuan kan awm dawn. Chung dotu tur chu helai lo kal khawm leh ka thiam rual hian in ni kei chu ka tel lo, kei kha ka thiam lo maw? Chuvang chuan eng kawngah pawh hian lo kal ula, dik tak, rinawm tak leh huaisen tak leh taima takin i chhungkaw tan, khawtlang tan, i ram leh i hnam tan eng pawh Rawn hmasawn thin ang che u. Chuvang chu ka sawi ang vawiinah. Ka sawi tawh hian thusawi mi te kan ni lo a, sipai lecture a in lecture hrep theih pawh kha a ni chiah chuang lo a. Sipai lecture a in lecture tur chu Hei Sardar! Army phal chu lei ka ṭai a! Kan ti ang i hria em? Sipai chu ni la, khatiang ang a in lecture tur kha chu ni se chu maw ka thiam dawn tuk. Mahse khatiang kha kan ni lo a hetah chuan mi smart tak tak helai lo awm khawm te kan nia, ka thusawi thiam lo deuh a, helaia ka rawn din chhuah ka sawi atang khan nangni ho chuan rawn hruai nuam tur in hria ang a, in tih tur in hria ang a, chu chu he ram leh he hnam leh he khawtlang tan hian Khawngaih takin rawn ti chu tih hi ka sawi duh a ni, ka lawm e.